thunga chuan thu kan ngai thavele thunganga keynote address soi tur ka somanga ani po hi kan puipa ania PW chwanoma vice chairman fundraising subcommittee khongai takin amun ron wasala he program lo thlir tu zong zong te in zawai in chi bai ka bu ka cheu ole ZPM thunei tu sam chuan nikum kum top lam khan ZPM campaign committee adina chu committee poimo taka chuan chairman atan kan working president puke sabdanga arwata tichuan ani kai soina hnuaya ngun taka ngai to in committee peng pakhat fundraising subcommittee din aloni le tani chu committee hnuaya chuan ole Paul reng hi sum telovin tuma ankal theilowani abik takin political party te phei chu sum kan mamona anasa em vek ani sumi ya wang chuan party then khat te chuanin sumin an zalen na an hral tai muti mai turin mi pui ma a top thengin kan do zel don tia anin tiampo ro rel na in sama an support thu puan alungai le ani kha le kan thewanga lunglei municipal council in Thana Khan Pathianin mi puitekal tlangin seat omzong song ZPM te a perfect ani kha tichuan anu loka karma samai khan aizora veng pathum ITI te durtlang te zemobok te local council by election nei ania tichuan zemobok bi ka hi chuanin seat pakhat ruang mai ni lovin local council pumpui kha in thanna nei ania tharuk bak general election ain kara huna to lo ti kan in thang ania local council in than ma ni sela party tin te khan thei top chuin kan in beya zemabok big phei hi chu chief minister bial ania wangin MLA general electiona kan in be ang mai khan party tin ten thapui tho in kan in be ni kha ti chuan kan threveka heta po hian mi puile pathian le mi puite zara seat omzong zong kan lavek ani kha ZPM 10 hei wang hi nge ni don ni party pakhat vice president chuan BJP te hianin ZPM lam hoi riawa hriatna anei aniang ti chuan ZPM te hianin BJP sum it riau tura angai thu asoi ani kha dik tak chuan poisa sum chu kan mamo alom amai ro chu sum dong tu chu apetu thu hnuaya kun ani awangin ZPM te hian BJP sum awangin kan zalen na emo kan party BJP thu hnuaya kun tur chuan an sum hi kan mamo lo amero chu he party hian sum mamo na awangin tu thu hnuaya emo akun alo trulani po in mizo mi puite kuta tluk lu hi kan du berani chumi ni wang chuan zadina hian ZPM party te chuanin mi puite kuta tlulu tur hian lung sitakin thutluk na kan siam tani kami te natna chuan kana ve si a ti ang mai khan heram hi anani chuan ZPM hi anati na ani chu wangin mi puite u ZPM hi in ta ani
in tha ron tho ve chin te reng u ZPM hian ati be dong hau lawang che u kalome